Pui bung rukna ziaktu engte fanai. Zuala tel lo chuan Zara chuan hun a hmang ve mawp mawp a, Zuala pa te lain ngaihtuah ta nge an ti chuang lo. An nunphung pangai chuan an awm mawp mawp a, Zara chuan Zuala nu leh pa hmuh chang chuan a dem thin hle a, a chang phei chuan an fa dik tak a ni lo nge ni tiin a ngaihtuah leh rum rum thin. Ni liam ve hretin Sunday tlai a ni a, Zara chu theihai tlang lam pan chuan a inkhalh chho ve leh ta. Kimi leh Ruali chu an lo thu ran tawh a, Zara rawn thleng ve chiah tih chuan Ruali chuan Ka chhuk thlak san ang che u tiin a kalsan hmak a, Kimi chuan a hrethiam lo hle a, Zara nen chuan thu dunin an ngawi dun reng a. Thlasik intan tir kawla ni her liam tur chu a mawi hle mai a, Zara chuan a thlir vang vang a, Kimi lah a ngawi ngal mai si. An ngawih dun vang vang hnu chuan Kimi chuan, Zara, enge min koh chhan? a ti sap a. Zara chuan hriat thiam loh hmel takin, Maw, ka koh hleinem che, nangman min ko ni lawm ni? Hriat thiam loh hmel tak chuan a ti a, Ruali chuan Pui rawn chho hnak hnak chu hmuin a biruk san a. Pui chu hah takin theihai tlangzawl chu a han thleng ve hram a, a thil hmuh chuan a bara khaih chiang kher mai. Zara leh Kimi te inhnial lai chu hmuin an rawn hmuh theih lohna turah chuan a ruk thei ang berin a phei a, an thawm hriat tum chuan a kal hnai zel a, an inbiakna chu a hre thei ta. Kimi chuan, Ruali ruahmanna vek a nih chu, a ti hmuk a. Zara chuan, I ngaihdan chu thlak la, hei, i pum pawh rawn lang tan tawh a, ka enkawlna chu dawng mai rawh. Sum leh paiah ka pui char char ang che. Sawi chhuak lo hram rawh, a ti a. Kimi chuan, Zar zo Kim, eng angin nge min hmuh le? Ka hun kal tawh a, ka lo che fimkhur lovin ka nun ka uluk lo tih pawh ka hria. Mahse, i ngaih ang em em a hmeichhe nasa chu ka ni lo. Tibuai duh chu ni la, ka sawi chhuak em em ang, a ti ve ta sak a. Zara chuan, Chutiang ngaihdan ka neih vang pawh ni lo, ka khawngaih che a, tin, ka fa lo piang tur a hreawm lutuk hi ka hlau a ni. A ti zuai raih a, Kimi chuan a kut a vawn pah chuan, Anih, chutianga kan fai khawngaih anih chuan min nei mai la, a ti thawp sat a, a hmelah chuan beidawng hmel a hmuh theih a, a mitah chuan mittui a tling pam a. Zara chuan hmuh hreawm a ti hle a, Ka thei lo alawm, Pui hi ka hmangaih em a ni, min hrethiam rawh. Chu lo chu i duh duh min dil rawh, a ti leh hram a. Kimi chuan, A dang duh ka nei lo ve. Hlauthawng tawh lo la, min ngaihtuah tawh suh. Hmeichhe satliah ka ni lo. Ka dam a nih phawt chuan ka fa hi rethei lutukin ka siam lo ang. Ih maw? Chuan, a pa hi tunge nih a hre ngai lo ang. Ka thih dawn darkar thleng pawhin ka hrilh lo ang, tiin a kal ta hmak a. Kimi rawn phei lam chu Puii chuan lo dangin, Engin sawi kha? Kimi, min hrilh chiang teh. U Zara fai pai a maw? a ti a, a ṭhing ṭhi hnawk a, Zara'n a rawn hmuh chu a phu chiang kher mai. Kimi chuan, I hre sual a nih kha, chutiang eng thil mah thleng lo, tiin a kalsan hmak a, a mittui chu hrufai a, chak takin a chhuk a, Zara chu a din ngai chuan a ding reng a, Pui ṭhing ṭhi hnawk a lo ṭap mek chu thlirin Zara chuan awmdan a thiam lo hle. Theih se chulai hmun aṭang chuan thawk leh khat a bo hmak mai chu chak ber a ni. Hreh tak chung chuan Pui lam chu pan phei a, Pui darah chuan vuanin, Pui, ka tihpalh lutuk, min ngaidam teh, a ti chuai raih a. A hmangaihna hliam mek Pui chu a insum zo lo. Inhnit hlawp hlawp chung chuan, Engkim a pawi vek tawh hnuah ngaihdam min dil a maw? Ka thinlunga hmangaihna awm hi chuan ngaihdam che duh. Mahse, i thil tih hi ka chhia leh tha hriatna hian a ngaidam thei lo a ni. U Zar, tiin a dara Zaran a vawnna chu a phih thlak sak a. Zara chuan engkim ka siam tha leh ang. Ka hliam tawhna che chu ka ti dam leh ang, a ti chuai raih a. Pui chuan, Zara, taksa hliam chu dam leh mai thei. Thinlung hliam a dam tawh ngai lo. Kimi nena infa chu enkawl rawh u. Kei chu min hnutchhiah natna nen hian khuarei ka lo nghak ange. I hliam he thinlungna hi a tawrh dan ka lo zir zawk ang. Chhungkaw hlim tak ni mawlh ang che u, tiin theihai tlang chu a chhuk san ve leh ta. Zara chu ding ngawi reng a, kawlkila sikni her liam tur chu a thlir dauh dauh va. Chu ni chu zuan kan dawr theih ni se a duh tak zet a, mahse hun chungah hian ni khat chu sawi loh, second khat lek pawh hringfa hian thu kan nei si lo a. A chunga thil lo thleng chu a hmachhawn tawp mai a ngai a ni. A scooter ngheng chuan a thu a, thlasik thlifim a thaw heuh heuh a. A bula rai ruang te chu an che siau siau a, thing hnah te chu tlaini liam tur ni zung chuan a chhun no chek a. Van boruakah chuan vamur an leng ziai ziai a, Zara hun tawn leh a harsatna tawn te chu an hriatthiampui ve hauh lo. Engtin nge chhungte hmachhawn ang? Engtin nge Pi Dali a hmachhawn ngam ang? Kohhrana thiante ho. Thil thleng thei chu kil tin atangin a ngaihtuah kual a, khuk chem chem a khuk ral raih mai chu a chak ber a ni. Hreh tak chuan an in lam chu pan thla ve leh ta. An inchhung a lut a, a hun tawn hre ve lo, a nu leh pa chuan phur takin an lo lawm a. I pi ten kar lehlam chuan rawn kal an tum tawh thu an rawn sawi a, kan ar vulh hi i ui hlawm viau na, kan talh mai chu ngaih hmel tiin an nui kar kar a, Zara chuan chhan pawh chhang lo. Bathroom lam pan chuan a luh san daih a, a nu leh pa chuan a inkhawm tur hmanhmawh a nih ringin ngaihthat lohna pawn nei chuang lo. A rawn chhuak leh chu a nu chuan, I va nawm loh hmel ve, i inkhawm dawn em? tiin a lo zawt vat a. Zara chuan intih thawven tum hram hramin, Aw, khawm dawn, chaw pawh ka ei lo mai ang, tiin a insiam zui sawk sawk a. A tawp nan ti ni awm takin biakina a va lut te chu a hawi kual hrek hrek a, engkim mai chu chiang takin a en a. A thiante chu a hmuin thlahrung riau a, an inkhawm ban ve leh chuan a chhuak leh nghal a, an office lam pan chuan a inkhalh phei ta ngawt a. An office bul lam khuang buk hnuaiah chuan thuin a hun liam tawh te chu ngaihtuah let a, Puite inah chuan va kal tawp mai chu duh ber a, mahse a ngam rih bawk si lo. Hmingte inkhawm bang chu rawn hawiin taima ber ni awm zia zang a, zan zana office kawtah te i thut tiin a fiam nghal a, mahse Zara chuan a boruak chu thup thei mawlh hek lo. Hmingtei pawh chu a lo fiam let paih meuh lo va. Hmingtei chuan lut tura sawmin a dam leh dam loh te chu zawt a, ni danga awm dan nena a in ang lo lutuk chuan a ngaih a ti tha lo a ni. Puite inchhung ve thung chu thehmeh ang maiin a reh duk a, Pi Dali chuan Zara chu ka rin ang a lo va ni lo ve. Mahse, kan tawn apiang hi Pathian ruatah pawm thiam ila a tha ngai. Tuar hram hram rawh. Eng pawh ni se inneih chu a rem ta lo tihna a ni a. Mahse, keinin kan lo tih thawt thawt chu a mawi lo ang. Thupha chawi te pawn an rawn kal te kan nghah phawt a chang tiin a fanu tawrhna chu a hriatthiam pui a, mahse hriatthiamna ringawt chuan a hnem zawh loh zia pawh a hre chiang a ni. Mingtei kiangah chuan Zara chu inpuang ta vek a, Mingtei pawh chuan mak a tiin Zara leh Puii chu a khawngaih em em a, Kimi chu a han dem dawn viau thin a, mahse han dem ngawt thei la ni bik si lo. Zara hnenah chuan a pawi tur a pawi vek tawh a, I chhungte pawh hrilh la, ruahmanna thar siam a ngai nih chu. Puiin a thulh dawn tho tho chuan inmual pho dawn tho tho a, thil lo thleng tur ang ang chu hmachhawn tawp mai a fuh zawk. I sawi hreh viau chuan ka kalpui dawn che em ni? tiin fiamthu deuhin a han ti zauh a, mahse Zara erawh fiamthu boruakah a cheng meuh lo a ni. Hmingtei sawi ang chuan a nih ang ang ni tawh mai turin a nu leh pa hmachhawn chu a tum ta. A dam chhunga a nuna thutlukna siam harsa tih ber te zinga mi niin a hria a. Chu zan ang em em a an inhaw a hreh chu la hre ngai lo. Inchhung a lut a, a nu leh pa chu choka an lo thu a. A pa chuan TV lo enin a lo mu dar dar a, Zara chu inthlahrung takin a lut a. A nu hnenah chuan, Nu, lo phei lawk teh, sawi duh ka nei, a ti zawi sap a. A nu chu rawn pheiin, A pa chuan eng thu pawimawh tak chu ni ang maw? Zanin tlai atang khan i ni deuh nghulh mai a, tiin TV chu off a, a rawn thu chhuak a. Zara chuan, Nu, pa, ka tihpalh a ni, a ti chuai raih a. Zara nu chuan, Eng nge maw i sawi tum chu le, han sawi vat teh, tiin Zara chu an en deuh haw a. Zara chuan thil thlen dan leh an chet sual dan zawng zawng chu sawi chhuak ta. Zara pa chu ding nghal hluaiin, I va han khawsa mak bawk ve le. I nu leh pa hi min va ti mual pho em em ve le. Ka beng chak hle mai che, tiin a kut chu a khur dar dar a. Kut han thlak rual ni chiahin a hre tawh bawk si lo. A ngawi ngalh a, inchhung dungah chuan a vei tawn sek a. A tawpah chuan, Nui, i khuma kha va kawh teh. Dali te nufa chungah chuan ngaihdam kan dil a ngai nih chu. Zarzokim, i nupui neih ni tur chu kan sawn lo ang a, kan thulh bawk hek lo ang. Ramthangi te hnenah chuan thupha chawi pahin i nupui atan an fanu saw kan va dil ang, min hnial reng reng suh tiin thu tawp a siam chang ta fak mai le. Zar atan han hnial ngam chi ni tawh lova, tun hmaina pa hian a thuthlukna a la hnial ngai lova, a duhthlanna a dah pawimawh thin. Mahse tun tum zet zawng a fapa chet danah lungawi thei mawlh lo a ni. Zara chu a ngawi ngal reng a, a nu leh pa chu en pawh en tha ngam lo. A nu phei chuan sawi tur engmah hre lo. A fapa thusawi chuan a thawng tak zet a ni. Pu Zinga chu a nu chuan a va ko a, a zan a zanin Puite in lamah chuan thupha chawi tur chuan a kal nghal a. Pu Zinga pawhin a palai nawn leh dan tur chu a hreh ve hle a, mahse miin an ring tawk a, an aiawh turin an tir miau mai si a. Inchhung a va lut chu Pi Dali chuan theng a lo sil rek rek a, Puii erawh khumah lo mu bemin Pu Zinga a han hmu chu Pi Dali chuan, E, lo leng rawh, Eng thil nge ni ta, tun ang zan zanah tiin a lo chhawn vat a. Pu Zinga chuan, Ekhai, Dali, zanin ka rawn len dan chu sawi a inthlahrunawm hle mai. Hei, inchungah thil kan ti sual a ni, min ngaidam teh u. Rawn leng leh ngam tur pawh kan ni lo va, mahse rawn lan loh ngawt zawng a ni thei ngangin kan hre si lo va, in tih tih tuar turin kan rawn lang tawp mai a ni, kan ti mualpho chu ni ber a. Lei chhe chawi tura min ti nih pawhin keini lam chuan sawi buai theih kan nei hauh lo va, mahse, ngaihdam dil mai loh cheu chu tih theih kan nei bawk si lo, a ti chuar chuar a. Pi Dali chuan, E, chuti lam chu lo ni maw? Hei, Mami pawhin a tuar khawp a, kei pawhin ka hriat tirh kha chuan han rik ve phat mai kha ka duh a, mahse mihring kan nia, thil tisual thei kan nia. An inneih hnua kan hre chhuak lo hi Pathian remruat te pawh a niang. Khuanu sam suih loh hi zawng in hmangaih ve viau mai la, lendun a rem thin lo nih hi. Mami pawh khua rein a la hnem ve mai ang. Zara pa te chu inthiam lo reng reng suh se, an hriat loh vang a nih kha, a ti ve siam siam a. Pu Zinga chuan, Ni e, khuanu sam suih loh hi zawng in hmangaih ve bawk mai la, mittui nen kan inthen leh mai thin a nih hi. Pui chu kan mo atan duh eng ang mai la, keimahni zawk hi kan fapa ve hi inmakpa tlak a ni tawh ngang si lo va. A pa thinrimin Kimi chu neih luih tir ngei a tum si a, min hrethiam leh niang chu a ti ban char a. Pi Dali chuan, Ka ngaihdan chiah a ni. Naupang tih fahrah hi a tha ngai lo. Pa tel loa fa enkawl hrawmzia hi ka hria a. Keini lam chu min veng thawng reng reng suh u. Mite chuan a tirah sawi deuh mah se an sawi rei peih lo vang. Nupa nih hnua ui remah kar khat pawh kan khel peih hleinem tiin a lo hnem let a. Pu Zinga chuan, A nih, ka va hawng ang e. Min lo ngaichang reng tawh ang tiin Pi Dali te in chu a chhuahsan ta a. Zara te in chu lusun chhungkua ang maiin an ngui ngiai a, Zara pa chu zak tak zet a, mahse an nuna thil lo thleng chu an mawi nan mai mai a thup bo a tum lo. Mualpho huamin Kimi chu an neih tur thu a sawi chang fak a, Pu Khuma chu a zan a zanin palai turin lehlamah a lo va tir ve bawk. Khuma chuan Zara pa thinrim laia thu tih tluk zung zung zawng a fuh ngai lo tiin Han hnial mah se, kar veiin kum hial pawh vei mah se, zanina ka thutlukna hi a ngai reng tho ang, a sar hu lai hian tih vat a tha, a ti ta mauh mai sia. Pi Ramthangi te in lamah chuan va palaiin an lo lawm thiam hle a, an inneih ni tur pawh November ni 20 ruatin Pui leh Zara inneih ni tura an ruat ni ngei kha a ni. Kimi chuan Khum atangin an inbiakna chu lo ngaithla reng a, a thaw halh a, a lawm rilru hle. A mipa duh ber a nei thei tur chu hmangaihna vang ni lo mah se a lawm tawk a ni. Innei pawh chu biakin hall lamah zingkarah inkut suiin tlai lamah mo hruai chuan ruai nen chhunzawm nghal turin an ti a. Pui tham taka tih pawh an tum lem lo. Kimi chu a phur hle a, chutih rual chuan phur tak anga lan chu a duh lem lo. A duh ber neih nana mualpho deuh ngai pawh chu pawi a ti hauh lo. Engkim tawngka a a fel vek tawh hnu chuan Pui rilru hah chu a buai hle a, a nu chuan a theih ang angin a hnem ve a, Ruati pawhin a awmpui deuh chawt bawk. An inneih kar an thleng a, zing dang ang bawkin chhuah lam atangin ni a rawn lang suar suar a. Thlasik in tan tir ni chu a mawi tak zet a, zingkar hma takah Pui chu thoin ar chaw a pe a, a pek zawh chuan an thutna thin an kawt zawlah chuan thu ngawi vang vangin tlak lam tlang chu tiau chhum chuan a bawh phui chuk a, a tawlh hian a tawlh hum hum a ni ber. Chung tiau chhum te chuan an mawi theih tawp an chhuah a, Pui lunglen khawharna chu hnem tum ve ni awm takin zing dang zawng aiin an mawi emaw tih mai tur hi a ni a. An ar rual chaw chuka in um kawi leh zar zar thin karah chuan chawng zawng an rawn inrawlh ve sek a, an sawt euh euh a, zing dang zawng ni se hmuhnawm a ti leh ngawt ang le. Mahse, chumi zing karah chuan a eng tih mah a tho lo a ni. Tukthuan ei kham chuan Ruati chuan a thiannu chu thing phurhpuiah sawmin theihai tlang piah lawk a, Serthlum tanga hual thu chu sawiin Pi Dali pawh chuan, Kha, han chhuah harhpui teh. A zawi ngei ngei reng mai, a lo ti ve vat a. Pui chuan, Awi, thing chu kan ngah viau a, Mahse han chhuah harh hrim hrim chu chak awm. Ka insiam ange a ti a, a insiam ve nghal sawk sawk a. Theihai tlang lam pan chuan an chho dun ta hnak hnak a. Kal pah chuan an titi dun melh melh a. Zara chu office ah chuan hna thil khawihin a thu a, mahse engmah ngaihtuah thei lo. Hmingtei chu rawn kalin, U Zar, pawi ka tihpui lutuk che a ti sap a. Zara chuan, Hmingte, ka hun tawn hi harsa tak zet a ni. Mi ho lah hian misual ber cheiin min chei a, min en ang hrek hrek a, a ti zawi sup a. Hmingtei chuan chungte mai mai te chu hun a rei anga a reh vat mai ang, hreawm ti reng reng suh tiin a han hnem ve luam a. Chu chu hreawm ka tih ber a ni lo. Pui ka chan tur leh an nufa dinhmun harsa taka ka dah tel ve hi ni pawi ka ti a, hreawm ka tih ber chu. Dam chhunga pui ka chan tawh tur nen hian hreawm ka ti ni, tiin a indawm kun ngai a. Hmingtei chuan, I hun tawn hi harsa ngawt ang, puih dan che lah ka hre bawk si lo. Mamawhna min nei a nih chuan ka theih ang anga puih che ka inhuam a nia. E, thingpui duh em? Ka va siam ang aw, tih pah chuan a chhuahsan a. Rei vak lo ah chuan lo let in thingpui no hnih nen chuan a rawn lut a. Zara chuan, I fel e, nang nge nge? tiin tun hma anga han fiam leh a, han intihhlim lui chu a tum viau a, mahse a hmelah chuan a hlim lo a ni tih lang chiang hle si. Hmingtei chuan, U Zar, tha ang taka awm kha ngai lo, i tuarna tih ka hria lawm. A dera i nui hmel phen a, i chhungril rum ri kha ka hre thei a ni, a ti a. Zara chuan, Zuala tal awm sela, ka hun tawn hi ka sawipui chak a ni. Ani chuan thurawn tha tak min pein min ngaithla leng a, ka bula a awm ve ringawt pawh khan ka thla muang thin asin. Ani hi engtin tak hun hmang zel ang maw? a ti zuai raih a. Hmingtei kiangah chuan, Heti hi kan ni leh sia, kan inneih ni chu kal chak awm viau lo mah se, nangni pa fa tal chuan min rawn tawiawm ang chu, tiraw? tiin a ngen a. Puii chuan, Tehreng mai. Intihfel tur tlem ka la nei a, ka va phei ange tih leh chhuah chu rual a. Hmingtei chuan Zaran Zuala han sawi chhuak chu engtin emaw tak hian ngai ve riau hian a inhria a, an inhmu leng em? A ruihhlo tih te kha a nghei thei angem? Nge ni anga khawlaiah a lo thi sawn mai mai ang tih te chu ngaihtuah ve nasa a. Pui leh Ruati chu Thaihai kung hnuaiah chuan thuin Zara mak a tihzia chu Ruati chuan a sawi siam siam a, In lo innei hman lo kha a van neih thlak khawp a ni, a ti bawrh bawrh a. Pui chuan, A, ka thian, chutiang lam bawk chu sawi lo teh ang. Min hnem an tumna lamah hian min tina zo. A hming hi hriat pawh ka hre peih rih lo. Han innei vat vat se ka ti tawh zawk a nia, a ninawm tawh lutuk. Zin bo rih daih te hi ka duh a nia, nui lui deuh pah chuan a han ti a. Ruate chuan, Kan zin dawn a mi? Kar leh chu Mas Bazar a ni mai alawm, a ti leh nghal. Pui chuan, Awi, pawisa pawh ka nei chuang hleinem maw? a ti ve nghal vat a. Lungngai suh, motor chuan man free. Kan pu zinga motor part lain a kal dawn, lo inring tawp rawh, a ti a. Ti rawh, thing chu va fawm teh ang, tiin Pui chu tho a, thing fawm tur chuan an phei dun a. Ni liam zelin Zara te inneih ni chu a her chhuak ta. An rin lawk ang ngeiin mi kal pawh an tlem hle a, Sunday School-a thawhpui thin Sangpuia chu a dinpui ta a. Chu inneih ni hlimawm loh zet chu Puii chuan ral tawh se ti ngawih ngawih a, biakin kawngah an awm bawk si. An rawn let leh lam tur chu a hmu huphurh tak zet a ni. An rawn let leh lam chu an tukverh atang chuan a rukin a thlir a, Zara nui hmel te chu a ten hluah hluah a. Kimi Maukawr nena a rawn kal te chu hmuh hreawm a ti tak zet a ni. Han au vak mai chu chak a. Tuma awm ve lohna hmun reh a awm a, ṭah vak vak a, duh tawka han au chiam chiam mai chu a thil chak ber a ni. A mittui a parawl kiang a, Zawite chuan a insut ru leh feih thin a, a thinlung chu a na tak zet a ni. Mokawr nena an kal liam thleng chuan a thlir reng a, chu ni chu kan theih se a va ti tehlul em. Mahse, tih ngaihna awm si lo. Michael-a chu rawn lang hlawlin, Pui, kan leng khawthawng dawn em ni? Tui hmunah nihawi par te pawh an mawi tawh viau a nia, tiin scooter nen chuan a rawn pan. Pui pawh chuan chu hmuna han kal leh hrim hrim chu chak a, A hmun a reh ve deuh a ring bawk. Mahse, Michael-a bula han kal chu a peih lo viau thung. Michael-a chuan sawm lui tlatin Puii pawh chuan a zui chhuak ve ta a. A hmun an va thleng chu dil tui panna kawng sir zelah chuan derhken lo par vul chukin a eng leh sen chu a inpawlh mawi em em a. A tui bul hmun zawl laiah chuan zamzo hmun ni awm takin zamzo an lo buk laih tawh bawk a. Tuihual chuan nihawi par chu a vul chuk tawh a, chung pangpar te chuan thil pakhat chiang taka lantir an nei. Chu chu Lalpian hun a hnai tih hi ni. Engtin tak Pui hringnun chu rawn inher zel ang maw? Pui chu dil kama thut nan siamah chuan thu lehin a kiangah chuan ngawi rengin Michael-a chu lo thu ve bawk a. Dil tui te suar suar te, a hmun boruak dai raih te, tin tun an thut mekna te chuan zara ngaihtuah chhuah tirin chu dila an pahniha an chen dun te kha a mitthla a rawn thar uar uar a, a mittui chu rawn hnam leh ṭiam ṭiam a. Michael-a chuan lo hmu rengin, I ṭah duh chuan ṭap rawh. I au vak vak duh nih pawhin au vak vak rawh. I rilru nat dan tur hi ka hria lawm. Zara chunga tih i duh chu i duh leh keimah hi Zara angah min ngai la. Inhri thla ta che, a ti a. Puii chuan, Michael, engtin nge ka ti ang? Awm ngaihna ka hre tawh lo. Khawvela ka mi huat ber hi ka hmangaihna a reh thei tlat lo hi mak ka ti a ni. Zawi muanga kuahin, Hun a rei anga i la tuar thei mai ang, i bulah i tan ka awm reng dawn alawm, a ti a. Pui lungno chu kai thoin a insum zo ta ngang lo. Michael-a awmah chuan baiin a tap ta hawm hawm a. Michael-a chuan a hnungah chuan lo chul heuh heuhin awm dan tur a hre lo hle. Hnem dan a thiam lo va, tin, tuman an hnem zo dawn lo tih a chiang bawk a. A awm ang anga awm tir tawp chu tha berin a hria a ni. Dil bul hnaihah chuan tlan pheiin Michael-a chuan a um nghal a, Puii chuan dil kama ṭiau lung an dah khawm chu chharin dil tuiah chuan a vawm lut a, a vawm pah chuan ring tak taka auin Zara chu an chhia lawh mawlh mawlh a, a huat thu leh engtikah mah rin tawh ngai loh tur thu te sawiin ring tak takin a au a, a tawpah chuan ṭhingṭhi hnawkin Hlim mawlh ang che u tiin a ṭap zawih zawih a, Michael-a chu a bulah chuan va ṭhu hniamin I duh tawk tawh em? Hei, a tlai dawn tawh ania, nui sak chuan a va ti a. Puii chuan, Ka awm dan avang hian ka tihpalh lutuk ania, inthlahrung tih hriat tak chuan a rawn ti a. Michael-a chuan, A pawi reng reng lo. I thawl phah deuh ngei ka beisei, tiin a kut chu a phar chhuak a, Ti rawh, haw dun tawh ang, a ti a. Puii chuan Michael-a kut chu lo vuanin scooter lam pan chuan an phei dun ta a. Inneihna lamah ve thung chuan Kimi te chhung leh Zara te chhung hnai tak tak bak an kal lova, inneih hlimawm tak a ni lo. Kimi leh Ruali tih loh chuan chu inneih chu hreawm an tih hmel tak zet. Chutih rual chuan Zara erawh a der tala a hlim hmel chhuah ngai si. Chu ni chu ral vat vat se a ti a ni. Tlai ni liama Mau pawh Zara runah a lawi ta. An nupa chuan Zara room-ah chuan mu dunin tukverh an hawng a. Zara'n theihtawpa Pui nena an pahnihan awmna tur atana a room buatsaihah chuan Kimi nen lungsi lo zeta an zal dun zantin a ngai dawn ta a ni. Zara chu a ngawi run reng a, Kimi chuan, Zara, tiang em em chuan tilang lo teh. Hrehawm i ti tih ka hria, kei pawhin nuam ka ti bik lo a nia. Mahse, kan hun tawnin a her chhuahpui ang ang hi pawm thiam tum ve la. Nang leh kei hi khuanu ruat kan ni, tiin Zara hmuiah chuan a fawp a. Tukverh atang chuan thlifim a rawn lut heuh heuh a, a vawt ver a. Kimi chuan Zara chu kuah a, Zara chuan inthiam lo ru tak chung chuan a kuah ve mai a. Tukverh chu kharin nupa tuak thar te chuan khum khat chu an inṭawm dun ta a ni. Zara chhungte chuan Kimi chun duat viau a, Kimi pawhin an inchhung chu nuam a ti hle. Mahse, a lo khawsak tawh thin dan han thlak thawk chu harsa a ti tak zet a. Zing thawh hma ringawt pawh harsa a ti viau a, a chhungte erawh chuan an hrethiam viau thung, tin, nau a lo pai kher bawk nen. An tu lo piang tur nghakhlel reng reng chuan an monu chu engkimah an awl hneh thin hle. Zara erawh let tawh ngai lo tur nunhlui avangin a ngui ngiai a. Par chhuak zo ta lova Vuaita an hmangaihna kha tivul leh turin tih theih nei a chak a ni. Chutianga hun a inher danglam mek lai chuan Eden Parmawi chilhnu tivul leh tura chhandamtu rawn pian a ni champha pawh a rawn hnai ve ta zel a, Zara te nupa chu hlim zui zel tak ang maw? Puii chuan engtin nge hringnun a hman tak zel ang? Ni a liam ve leh hret a, thlasik pawn a vanglai tawng chho tanin thinglawn khua chu a vawt vin tawh hle a. Pui nun chu nitin mai hian a nguaiin a zuai telh telh a ni ber mai. Michael-a chuan an hun tawn chu remchangah laiin Pui chu rim awl lo va, a chang chuan Pui khawhar pawh chu a hnem ve viau thin. Mahse, hmangaihna avanga lungleng mek chu A hmangaih tel lo chuan a tlei tluan tling thin lo. Michael erawh a beidawng duh hauh lo va, a thiam ang tawkin pui neih theih dan kawng chu a dap ve ngat ngat a. Ruati thinlung phei chu a hneh tawh hial a, Ruati chuan a thiannu khawhar chu a khawngaihin Michael-a chu nei mai tur ten a han ti rih thin. Mahse, Puii erawh a thinlung hliam a dam thei mawlh si lo. Ni e, hmangaihna avanga thinlung hliam tawh chu a dam kan duh vang ngawtin a dam thei lo va, a hliamtu vek lo chuan an ti dam thei lo a ni. A hliam dam hun nghah ai chuan a hliam nena hma lam pan zel dan chu Puii chuan a ngaihtuah mek tawh zawk. Tikhan bungrukna chu lo ni phawt se a ka pi lungphun in kan buai a tin thawm hi a tam lutuk a tun tum phei chu a thenawm ah in an thiat bawk nen min lo hrethiam dawn nia chuan ka thiannu thawnthu ziah nen hemi thawnthu tawpah hian ka rawn let ve leh ang a khawngaihin viewers te tam thei ang ber kan neih ve theih nan ka inthlahrung viau na share a peih awm loh thei lutuk a mahse in thian tha te ho hnenah khan an in awm loh tawk vel tur talin min lo share sak ve teh u a vawikhat nan ngen ngawl deuhin share kan ngen ve teng che u.